Exodus bung thum atang khan a chang tin kha chu ka rawn sawi lang dawn lo a nia, a chhan chu chumi chang chumi chang ka tih char char kha chuanin a rei lutuk zawk palang hun ka ren zawk nan hemi story line hrim hrim hi chu kan hre vek tawh a, Israel fate kha ti khan an hruai chhuak a tih zawng zawng kha kan hria a, tah chuan an hruai chhuah chhan kha ah Khawizu leh Mizoramah chuan Kan tiang a helai engtin nge kan sawi uar dan ber kha ka hre chiah lo a, Khawizu leh hnute tui luanna tih hi kan uar em em mai nih chu maw? Hmana rawngbawltu hmasa te ti mai ang, kan kan hrang hlui te ti ila engtin nge kan mi huai hmasa te ti zawk tih ang, an ni phei kha chuanin Khawizu leh hnute tui luanna ram tih hi chu an sawi dap dap a mawi lutuk a nih chu. Chutah chuan Pathianin Israel fate kha a khawngaih hle mai e, a hnam thlan te a khawngaih hle mai a, Khawizu leh hnute tui luanna ramah a va hruai lut a, e van ropui em, an phun chiar bawk si tih zawng zawng thleng kha chuan kan hre ve thawnthu angin. Mahse enge a chhan ber tih hi ka ngaihtuahna kha a kal thui lutuk a nih chu maw? Chutah chuan Bible kan chhiar a, hmun nga hmun ruk laiah khan a inziak a, Exodus ah khan ka miten ka rawng an bawl theih nan tih kha a ni. Kei chuan Israel fate kha a an re thei tawh si, hrehawm an tuar nasa lutuk a, Lalpan a chhan chhuak duh a, nun nuam zawk, nun hahdam zawk a pe duh a ka ngai thin a, a pe duh lo e chu ka ti lo, a ni lo e pawh ka ti lo. Mahse a bul taka Mosia hnena Pathianin a biaknaah chuan ka miten ka rawng an bawl theih nan a ti nih chu. Kan ngaihtuah chiang chu a van mak em ka ti. Ka miten ka rawng an bawl theih nan tih kha ni tlat mai nih chu. Rawng bawl tura an chhuak tur hi Setana hian a va han bei nasa em tih kha ni tawp mai nih vawiina kan thupui tur chu. Nimin lama ngaithla tawh tan chuan nia zawm a awl deuh anga vawiina tan chuan thupui pakhat angin ngaithla ngain ngai ta ila tiraw Lalnun nizanah i skip zeuh ania aw. Aa Lalnuna hi ka hmu miah lo nizanah mahse pawi lo a buai aniang tiraw. Pawh ni se nangmah lo kha skip hnem kha hei kohhran mi tam zawk an nia i lo inthlahrung ange aw. I Israel fate an chhuak a, a an va hruai thleng a, Pathian malsawmna an dawng a, a karah pawh thil tam tak harsatna an tawk a, mahse Pathianin a hruai zel tih thleng kha chu hahdam deuh hian kan sawi vek thei a. Mahse khami karah khan Exodus-ah hianin Exodus bungriat Chang 25 atang hian ka rawn chhiar lawk ang a. Exodus bungriat chang 25 tin Pharaoh chuan ka chhiar rang deuh mai ang aw. Mosia leh Arona a koh tir a, an hnenah kal ta ula, he ramah hianin Pathian hnenah chuan va inthawi mai tawh u, a ti a. Tin Mosia chuan, Chutiang tih chu a fel hleinem. Aigupta miten thiang lo an tih te chuan Lalpa kan Pathian hnenah kan inthawi dawn zuk nia. Ngai teh, Aigupta mite mit hmuah hian thiang lo an tih te chuan kan inthawi dawn em ni ang? Lungin min deng mai dawn lawm ni? Thlaler ni thum kalah chuan kan va kal ang a, Lalpa kan Pathianin tih tura min pek ang angin a hnenah kan va inthawi ang e. Pathianin tih tur a tih ang anga va inthawi tura kal tura sawi a ni. Tin, Pharaoh chuan, Thlalera Lalpa in Pathian hnena in inthawi theihna turin ka kaltir ang che u, amaherawh chu in kal hla vak tur a ni lo ve, tih thleng kha ka chhiar dawn ni aw. In kal hla vak tur a ni lo ve, tih kha hetah a story a tawp lam kan hre tawh a, engtin nge a tir lam a awm tih kha vawiinah chuan kei hi sermon hluah ka thiam lo, Bible study chet chet hei ah Engtin nge mi mi tlem te nuam mi tlem te nena tia sawi ho mai mai nuam ti chi ka nia. Tlaivarin thu sawi dawn ila tunah hian ka thei lo ang. Mahse mi tlem te nen chuanin sawi mai mai dawn ila ka tlaivar leh pawp thei tho ang tih ang vel kha ka nia maw. Chuvangin ah thu sawi mi pawh ka ni lo, ka thiam lem lo khawp mai a ngaihthlak dan min lo thiam sak dawn nia a nia. Engpawh ni se in kal hla vak tur a ni lo e, point number one, point pathum chauh ka nei dawn. In kal hla vak tur a ni lo ve tih in thawi tura kal tur a ni a, khami hmun chhung an tanna mahni zel kan lo in en ang. An tanna hmun atanga chhuah duh an ni, chhuak tur an ni, chhuah theihna pawh thu pek pek an ni tawh a nih chu. Umm, thu pek pek an ni tawh a, chuvangin chuta kal mai tur an nih lai chuan daltu an nei a, daltu nen khan battlefield ah in indona hmunah an awm ta a nih chu. Chu indona hmunah chuan nang i awm ve em ka hre lo a, i awm ve tho in ka ring. Kan awmna hmun theuh kan lo inngaihtuah dawn nia. I kal hla vak tur a ni lo e tih hi keimah phei chuan a fiah lutuk kha a pawi a nih kha. Ka lo kal hla lo rei lutuk kha Pathian hnathawh hmu lo hian ka awm rei lutuk a ni. Niminah ka sawi tawh a, 2011 a Pathian kohna dawng si kha 2019 atang full time in rawngbâwl turin ka inpe ve thei chauh. A karah khan Lalpa chuan min ko a, min nghak reng a, aw ti thei mai tur kha kum sawm tha zet ka nghah hnuah kan kal chhuak ve leh hnuhnawh ka hun ka ui ka ti ka ti ni, nizanah pawh ka sawi a. Kal hlat vak loh koh kan ni a, Kal chhuak tur kan ni a, zalen tur kan ni a, keini thuthlung thar fate chu, chhandam fate chu zalen kan ni ringawt a, damna pawh kan ta a ni a, tisa a rilru thlarauah damna chu kan chanvo a ni tawh a, zalen tur kan ni ringawt mai a ni. Mahse Setana hian min bei nasa lutuk a, kal hla vak lo hian kan awm nasa lutuk a. Vawiinah kan inkhawm a, kan lung a awi a, kei pawh ka zai that deuh chuan ka lung hi awi riau zel a nia, ti tha riau a inngaihna hi ka nei ve thin a maw? A a awm ve tho. Zai tha lo reng ila, a zai tlak pawh ka ni nang chu kan inti ve ang. Rilruah kan han engtin nge satisfy, hemi satisfaction a lo awm chiah chuan Pathian ropuina ai chuan umm tih hi mahni lam hi rawn lawr nghal zawt zawt mai nih chu maw tih hian inrin loh lai hian ka pawng a nia. Inkhawm banah pawh infak vak lo ang u. Ti tak tak chauhin infak ang aw, a der phei kha chu dawnsawn kha chi dawn lo a nia, umm kan tan a hrisel em em lo. Engpawh ni se, kal hla vak lo hian ka lo awm rei ve nih chu maw. Pathian thu tak ka hria inti chung pawh khan ka kal chhuah pui zo lo. Keimah leh Pathian inkar alawm ti chung reng sia nun inthlak danglam chuang si lo, awmna hmun thlak thleng chuang si lo, Lalpa a kan awm dan leh kan nih phung pawh ti danglam thei chuang si lo. Kan rilru put hmang pawh ngai reng hian Kristian Isua zuitu ka lo inti ve tho a nih chu. Chumi nun chu a buaithlak ni hian kan inhre tlat a, kan chapo hma em em a, miin min fak se kan lawm a, a ni lo sawi se kan thin a rim hma leh em em a, kan pawng zawk zawk mai nih chu maw. Chuvang chuan pakhatnaah chuan Kal hla vak lo kan awm a nih chuan i chanvo leh i ta tura Lalpa pek che chu zalenna famkim a ni. Zalenna famkim. Chumi la chang lo, zalen kim lo hi kan tam lutuk. Ang reh thei lo, thinrim phun reh thei lo te. Ho te te nih chu a ka thil hmuam thin hi a tha lo lutuk a, ka sim thei der lo mai. Sim chu tha ti, tha ti zawng zawng a zawm thei bawk si lo. Zawm dan a hria, a zawm thei tlat lo. Khami inkarah khan a awm thei nih chu maw? Ka awm ve viau. Awm dan mawi te hi chu hrilh hi kan ngai vak lo keini ho chu maw? Mizoram mi rawngbawltu phei chu awm dan mawi hi kan hre lutuk. Kan thinlungin a pawm loh pawn awm dan mawi hi automatic in kan taksa in a hria. Tih dawr dawr kan thiam vak lo. Biakinn chhunga inthuam dan pawh a mawi kan ti leh ti lo a, tih dan kan hria. Mahse thinlung atanga chhuak lem lo hian kan engtin nge a derin awm thei nih chu. Chumi kal hla vak lo nun chu a powerful thei lo hrim hrim. A chak thei lo hrim hrim. Chak thei lo. In kal hla vak tur a ni lo ve a ti tlat a nih chu. Chuvang chuan pakhatna chuan khawi chin ngei thlen. Lalpa ringtu, pian atanga Krista ringtu, Kristian inti, ringlo mite lakah pawh Kristian ka ni lawm ti ve ngam vek kan ni. Ka kap dawn che, Isua Krista i phat rawh pawh ti che sela i duh bik miah lovang. Mahse kan kal hla lo. Kan thut hmunan kan thu hnur a, thut hmun atang khawi khawi emawni tukverh hi kan hmu vek a ti hian kan en a, kan han duk mai nih chu maw. Pakhatah chuan, Khawiah nge i awm? I awm hmun kha a hla vak lo a nih chuan a fuh zan lo vang tih kha a ni. Tawite tein ka sawi dawn. Pahnihnaah chuan Exodus bung sawm chang riat atang ka rawn chhiar ang a, ka chhiar leh zawr zawr mai dawn a ni. Tin, Mosia leh Arona chu Faro hnenah an hruai leh a, tin an hnenah, Kal ula, Lalpa in Pathian rawng chu va bawl tawh u, amah erawh chu Tute nge ni kal tur chu a ti a. Tin Mosia'n, A puia pangin kan kal ang, kan fapa te leh kan fanu te nen, kan beram rual te leh kan bawng rual te nen kan kal ang, Lalpa hnenah kan kut ngei tur a ni si a, a ti a. Tin ani chuan an hnenah, Lalpa chu in hnenah awm ang hmiang, in fanau te, in fanau te te nen chuan ka kaltir mul ang che u le, inngaihtuah rawh u. Inngaihtuah rawh u khai, thil sual tih in tum a nih hi le, hnai lo ve nangni mipa ho erawh chu kal ula, Lalpa rawng chu va bawl rawh u, chu chu a lawm in duh a ti a. Tin Faro hnena ta chu an hnawt chhuak ta a, khalai thleng kha ka chhiar a ni. Ka rawn chhiar kha Exodus bung sawm chang riat atangin ka chhiar tan a ni chang 11 thleng kha. Israel fate kha an za vai a, chhuah zalen tur an ni a, chhuak zalen tur an ni, kal chhuak tur an ni. Nimahsela, tanna an nei tlat, phal lo tu kha awm tlat, chhuah zalen vek phal lo tu kha awm tlat mai nih chu. Kan chhungkua heti hian en leh ang, vawiinah hian kan chhungkua hi kan dam kim hlawm lo maithei. Kan dam kim pawh ka ring meuh lo, kan dam lo deuh thum a ni. A tak takah chuan mipa ho chauh kha va kal ro a an tia, mahse an kal miah lo a nih chu maw. Chhungkua ah te dam kim lo, chhungkaw pa te pawh kan ni. Hei Kristian chhungkua tih chungchang te pawh ka lo sawi thin a, tun tumah chuan ka sawi hman dawn lo, hmeichhe lu mipa, mipa lu Krista tih te ah Pasal te chuanin Efesi bunga chang 25, 23, 25, 33 chhoah te pasal te chuan nupui te an hmangaih tur tih te, nupui te u in pasal te hlau thiam ro tih zawng zawng te maw kan sawi chuan pa ho an lawm thin a, nu ho an lawm vak lo thin a. Aw, mahse tun tumah chuan ka sawi hman dawn lo, lungawi deuhin kan haw vek thei tur a ngai ang aw. Pahnihnaah chuan chhungkua kan zalenna hi kan chanvo a ni. Kan chanvo a ni tawp mai ni. Kan dam kim thei lo tiin lo beidawn san re re suh. I chanvo a nih chuan i chanvo i ta tur a ni tawp mai ni. Kan ta chu kan hria, kan ta tih ve tat a ngai. Chutah chuan aa pasal te zu in mi te pawh a awm thei e ni e, heng laiah phei chuan zu te a zalen a, in laklawh tawh phei chuanin aa mi tibuai em em lo pawn Chhungkua buaina thlen em em si lo, thlarau lam ro thuap si, hlim chuang si lo hian inchhungah ah kan pa chu a in a, mahse buaina chu siam hran lo ania, a in thiam khawp mai, mahse thlarau lamah chuan Pathian kan fak ho thei lo, kan Hallelui ho leh thei bawk si lo, a ruk tak chuan ah chutin buaina a siam lo ania kan tia kan thinlung chhungah chuan kan dam si lo a nih kha, kha kha ni ka sawi chu. Kan faten engtin nge an awm le? Kan tia kan ngaihtuah a, a bawi hei chu heti hian ti zawk la, a tha lo maw? Kan a kan inngaihtuah tlang. Thenkhat te phei chu e kan chhungkua hi kan buai keini chhungkua ngei pawh Setana hian min sawp nasa lutuk a maw? A sawp hian min sawp nasa lutuk. Ka nau ka chhang chiah mipa nia kum chhir apiang kan ni, kum zawnin kan piang a, kan inrual ropui mai sia. A tleirawl chhuak chho kha chu zu te pawh in ve thin a maw? Kan han buai thui thei khawp mai a, kei lah hi ah ti hian hei fel ka fel thei lutuk a, fel avanga sual tawp ang hi an hrem hei fel fel ngei awm unau zingah pawh fel ngei awm an tih ang hi upa ber ka lo ni zui nu leh pa te mit hi ka tlung em em a nih chu maw ka fel lutuk hi ka sual ka ti tawp tak tak felna sual sim tur hi ka lo nghah lutuk khawvel lamah ka tlan ka tih kha maw felna khawvelah te hian ka van tlan nasa tak em. Ka tlan nasa lutuk, ka chawl lo tih hi ka van hre chiang tak. Ka fel lutuk hi ka unau ten rawn sual chho chu e ka thin hi rim ngawih ngawih mai ni chu. A buaithlak lutuk, kan intum tawk ropui mai sia. Ka nau zu rawn rui haw, zan te pawh a rawn haw lo ve thin. A mang an thlak thei lutuk, ka zawng lo chauh zel a nih chu maw. A zawn chang te pawh ka nu te chuan an nei e, kei kha chu ka thin hi rim ve tlat zel a. Vawikhat phei chu zu rui a zanah pawh rawn haw lo, a hnu daih ah eng zan hnih vel a rawn haw lo in ka hria, a awmna chin ka nu ten an hria a, an lungawi khan ka hre tlat, a rawn haw kha ka thin hi rim em em a, ka nu te bulah chuan ka nau zu rui leh min hau ngai lo a, ka nu hian a lo tawngtai sak a, a sual chu thatna in hneh tur ti tlat chi hi ni ve a, khang hun lai ka thinrim zia thinrim zia kha Kei chuan ti hian ka ti, ka nau zu rawn ina rawn haw a, i hau ngai der si lo a, kei lah hla zirin ka chhuak rei deuh va, i va lo haw har ve min ti leh bawk sia, thil tha ti zawk min fak peih mang si lo kan ti vel a nih chu maw. Ka felna hmang khan ka nau sualna kha e ti hian a a chhuk zawng hian ka chhuk en lawp lawp reng mai nih chu. Kan dik thei lo, kan chhungkua kha kan zalen famkim thei bawk si lo tih ngaihna hi vang hi ka ti lutuk a. Ka pa te hi a ngawi mah mai maw ka ti thin a nih chu maw, ka pa chu mi ngawi chawi a mi dam thlup mai kan tih hi nia, amah ang mipa hi ka hmu ngai lo, ka pa chu a tha ka ti lutuk a, ka nau ka nau chunga an rilru put hmang kha a van mak em em hi ka ti nih chu maw, ka lungawi thei lo, kan zalen famkim bawk si lo, ka tawt up up a keilah in la fel ka inkhawm inkhawm edik An tih tur khawpa inkhawm reng mai, biakinah hian hmuh tur hi ka awm reng ringawt mai ni chu. Chutiang ang mi nih laia ka nau zu rui a zana pawh rawn haw lo, an hau lo te kha chu e hriat thiam ngaihna hi awm lo. Mihring felna atang chuan maw thlarau indona kha hmuh thiam ngaihna hi lo awm lo reng reng kan la naupang bawk si. Pathian thu tun ai pawhin ka la hre lo ve leh chhawng zui leh nghal. Mihring mihrinna ka la naupang leh chhawng bawk si. Chutiang chuan a hun kha aw a tawi zawngin tikhan kan hmang a nih chu maw. Mahse zalenna famkim hi kan chhungkaw tan hian kan chanvo a ni tlat. Kan chhungkaw chungchang thua, i chhungkaw chungchang thua, i mimal nun, i chungchang thu hi Kraws ah khan chinfel vek a ni tawh tlat. Chu chinfelna chu lawm kan chhungkua a rawn thleng, a taka rawn thleng chu e, a ropui hi ka ti tawp thei lo tunah hian. Rawng kan bawl thup mai a ni kan chhungkua chu. Pathian avang chauhin kan ti nge aw, ka nau chu maw engtin nge zu nghei pawh hi ka lo hre tawh lo, kei lah lehkha zirin ka awm bo nasa lutuk a, in ka haw leh khat tawh sia. Bial Zaipawlah tunah Pathian khawngaihna avangin kan Bial Zaipawlah Kohhran pali vel hi Pastor Bial Zaipawl kan awm thin a, Bial Zaipawl Conductor te ni nih chu a u mit atang chuan a hlu lutuk. Mite tan eng nge nih ka hre lo mahse a u mit atang chuan aw unau pa tha hi ka van nei tehlul em ka ti Lalpa avang hian. Chu chu a nun inthlak thleng ka hmuh vang a ni hlu ka ti em em chhan chu maw. Lalpa'n chuti chuan min hruai chhuak tlat. Min hruai chhuak tlat. Mahse engti turin nge kan chhungkaw harsatna pawh kha Lalpan min lak kian ka tih hian ka ngaihtuah hian ka miten ka rawng an bawl theih nan tih tho tho kha a ni. Lalpan a rawng hi bawl turin min phal ve a, kan chhungkaw harsatna pawh chu min lak kian sak a ni. Kan harsat em em na leh kan retheihna te, kan tawrhna te avang ringawtin min khawngaih ni sela, kan rethei tawp khawk a, hmanah khan min chhan chhuak daih tawh ang. Ka retheih vang ngawtin Lalpan min khawngaih lo tih hi ka van chiang thar tak. Retheih vang ngawt hi ni lo. Mi hmaizah vang ngawt hi ni lo. A vang kan zawng dawn a nih chuan Krista vang bak hi engmah a vang hi lo awm thei lo. A vang kha kei phei chuan ka lo zawng nasa lutuk a, ka zawng nasa lutuk. Chhan hi maw ka ngah lutuk a, Lalpa kan chhungkua kan rethei ropui si, rethei chhungkua atanga zu zu in thin, unau zinga mipa awm chhun zu in lo awm leh phei chu Lalpa kan chhungkaw tan kan inhmeh lo, kan inmil lo ka ti. Mahse chu chu maw ka thlirna a ni. Ka thlirna leh Pathian thlir in ngaihtuahna te chu ka ngaihtuahna te chu in ngaihtuahna aiin a sang daih a ti thlawt mai a Bible ah chuan. A mak hi ka ti thin a nih chu maw. Vawiinah hian kan harsatna atanga chhuah duh Lalpa hnena tawngtai thin vek kan nih ka ring a, i chhuah duh chhan eng nge? Pathian thawngah chuan kan zalenna chu ka miten ka rawng an bawl theih nan tih kha kan thinlungah hian awm se ka van duh em? Kan zalen chhan tur hi kan ngaihtuah nasa lutuk a, a ni em em tawh lo, a mualpho thlak lutuk tih te hi kan ngaihtuah thin a maw? Ka ngaihtuah thin tak zet a ni. Mualpho pawh mualpho thlak tak tak a. Mahse, a chhan kan innghahna thinlung kha a ni ka rawn sawi chu. Kha mi sawi thiah kha a ni ka duh chu. A chhan ber i innghahna, i innghahna kha. Khati hun lai khan keipawh ka innghahna chu kan chhungkaw chhiatna lamah hlir ka innghat. A lo that tawk lohna hlirah ka innghat. Ka la zalen dawn tih leh kan zalenna tur chu Kraws ah a awm vek tawh a, a famkim tawh tih kha ka ngaihtuah thleng thiam thei lo a nih chu. Ka innghahna a chhe lutuk a, chhe taka i i foundation, i innghahna a chhiat chuan maw a chung a tha thei lo. I ni sak chuan a foundation a that loh chuan a chung lianpui pawh ni se a chim a ni mai. I innghahna foundation kha a chhe lam ringawt kan pa hian zu hi a nghei thei lo reng reng, kan chhungkua hi kan la fel fai thei lo, aa chutiang khatiang chu ni tih zawng zawng a i innghat tlat a nih chuan i zalen famkim thei lo ang. Kha kha chu Setana tactic dik tak a ni. Chuvang chuan kan chungchang thuah hian Krista ah Krista avangin Kraws ah Chin fel a ni tawh a, thiam chang kan ni tawh. Chumi nen chuan ringtu nun hi hman i tum ang u tih kha kan tap a nih pawn a khai a tah tah rei hi har teh mai nia zaninah pawh i lu sun vawiinah te pawh lu sun te an awm a tiraw kei pawh lu te pawh ka lo sun ve tawh thin a tawi te in nakinah ka la sawi leh ang rin aiin lungngaih ngawt hian a lo tah theih loh hlim avang hian ni thum hi nuih char char theih loh tih hi ka chiang lutuk. Hmanah ka lo mitthla ve thin a, hei zai mi ka nia maw, ih ka zai ka tui hma ve bawk sia, Lelte Award an tih te, Thazual Award an sem thin hma daih a, Lelte Award hi phe rei ruai hian ka lo en ve thin a, ka chak ve thin a nih chu, mihring mihrinna ah chuan ka lo chak ve thin. Zonet-a Thazual Award hmasa ber ka dawn khan pahnih ka hawn nghal vel a, Female Gospel Artist of the Year Female hmeichhia ka dawng a, Song of the Year ka dawng leh nghal bawk a. I ka lawm lutuk a, ka hnuk te ulh a nih chu maw, ka lawm lutuk. A kum leh ah ka dawng leh a van mak em em ka tia, ka lawm leh em em a, a kum leh ah ka dawng leh em hmeichhe zingah chuan hetiang a zawna dawng thei kum thum dawng thei consecutive three years consecutive years hi chu i nangmah chauh i awm an tia eheu ka ti a hlu kan ti mai mai khawp a a va ropui ve ka ti chu mai pawn ti lo song of the year kum thum a zawnin nangmah chauh i la dawng thei an ti ehe. A van mak em em, ka lawm lutuk a, chumi vang chuan tunah hian ka thusawi ai kan hlim tih ang tih dawn ila ka hlim thei ngawt lo, ka lawmna kha reh ta mi, reh pawh ni chuang lo, thil hi hei a tawp chin a awm, a zo thei tak tak chuang lo a, a tawp thei tak tak chuang lo a nih chu, chatuan mi nizanah ka sawi tawh a, aw nizana kal lo te tan hian tia hrut leh ngai pawi lutuk, chatuan mi i nia, chatuan pa lo chuan kha kha a dik tak tak thei lo a nih chu, aw engpawh ni se. Kan lo haw zawng zawng kha na takin na takin kan dem ti leh tawp mai ang aw, engpawh ni se demna thianghlim a nih kha. Umm tichuanin chung zawng zawng te chu kan lungai ang, kan tap ang, kan beidawng ang, kan mang ang ang nimahsela nimina ka sawi tawh ang bawk khan Krista nena kal dun, amah nena walk dun kan nih tlat dawn avangin chu zalenna famkim aw keimahni chhungkua ah pawh lo ah lo la thleng famkim thei lo nia kan hriat zawng zawng pawh kha Lalpa nen he khawvel hi maw a nuam sawt. Lungngaih dan thianghlim leh lungngaih dan hlimawm hi ka ka hre thar tawh a ni. Ka hre tawh a ni. Lungngaihna leh thihna kara Lalpa malsawmna hi ka chhar tawh a maw nikum khan ropui ka ti lutuk a, ka hrethiam lutuk tawh. Ka la hrethiam belh zel ang. Ka hrethiam lutuk tawh ka tih khan 50% pawh Pathian atang chuan ka la hrethiam lo. Mahse keimah ro ro ah chuan a van fiah tak em. Chu chu ka point pahnihna a ni. Mipa chauh kal chhuah kha Pathian plan a ni lo. Mipa ka ti khan inchhungkua a thil pakhat chauh a inzalen kha in chanvo a ni lo. I inzava i inzalen kha Lalpa kan chanvo, Lalpa i chanvo, Lalpa ka chanvo a ni tih kha chu chu ka point pahnihna ni leh rawh se aw. Pathumna ah kan kal leh ang. Exodus bung sawm tho chang 24 tang khan ka rawn chhiar leh dawn a. Tin, Pharaoh-a'n Mosia a koh tir a, an hnenah, Kal ta ula, Lalpa rawng chu va bawl tawh u. In beram rualte leh in bawng rualte erawh chu awm sela, in fanaute te te pawh in hnenah kal ve rawh se, a ti a. Tin, Mosia'n Lalpa kan Pathian hnena kan inthawi theihna turin, Kan inthawi theihna turin inthawina turte leh halral thil hlan turte chu nangin kan kutah min pe tel ve bawk tur a ni. Kan rante chu kan hnenah an kal ve bawk tur a ni. Tia a sawi thla zel a, a sawi thla zel a, chang 20 pasarihna, Nimahsela Lalpan Faro thinlung chu tik khauh a, a chhuahtir phal lo a ti. Chhuahtir phal reng reng lo. Ran rual tel lovin chhuak rawh u tih nih chu maw? Kan chhiar kim lawh lawng e aw. Kan ran te chu kan hnenah an kal ve bawk tur a ni. Ran reng reng chu pakhat mah kan hnutchhiah lo vang. Chung zinga mi chu, chung zinga mi chu Lalpa kan Pathian rawngbâwl nan kan hman ngei ngei tur a ni si a, a ti. Thuthlung hlui story kha ka sawi vak a ngai lo. Thuthlung hlui hunah chuan thisen chhuak loin sual ngaihdamna awm lo vangin ran thisen a bo ngei ngei a kan hre vek a ni. Thuthlung tharah chuan chatuan atan Krista thisen a bo tawh a, chumi pahnih chu tikhan dah phawt ang aw, ka point pathumna chumi pahnih chu heti hian lehlam leh lehlam kha ka rawn sawi ni sela. An ran rual te chu tun hunah chuan i inngaihtuahna turah chuan Krista nena lendunna leh Krista chenchilhna, Thlarau Thianghlim chenchilhna nei tak tak si lova inthawina va neih ve, rawng va bawl ve kha a ni. Faro khan engtin nge tih? Rawng chu va bawl rawh u, mahse in ran rual te tel lovin a ti. An ran rual te pawimawh zia kha an ran rual te tel lovin an sual ngaihdamna pawh a awm lo. An ran rual te tel lo kha chuan an chhuak thei lo, inthawina an nei thei lo. Krista tel lo hian kei hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni a ti tawp mai Lali chuan. Keimah a kal lo chu tumah pa hnen an thleng lo ang a ti. Lal Isua hmachhuan tak tak bawk si lo, Lal Isua thurualpui ngam tak tak bawk si lo, zui ngam tak tak bawk si lo, Kristian inti ve tawp chak tak tak bawk si lo, sakhuana danga peng ngam tak tak chuang bawk si lo, dawih ropui si tih tak tak ngam loh chuan tiraw Hanumana te pawh biak daih awm a nia, be ngam tak tak bawk si lo. Pathian ka ring ti ring ring tak tak ngam bawk si lo, ring lo ngam chuang si lo, dawi lutuk, dawi aw ka ti tawp kha kha chu. Eng eng vang nge kha kha, kha kha khawi atanga lo kal nge ni? Mahni kha in check zel ang. Thuthlung thar hunah chuan Lal Isua tunah phei chuan Thlarau Thianghlim chenchilhna tel lova hetia i nih ve tawp hi chuanin a i buaithlak ngawt ang. Chi hrang hrangin Setanan a hmang ang che, a hmanraw tangkai aw, a ban bul te hi kan lo ni nge aw, mi rel lama Setana hmanraw a expert em em, umm mi rel specialist eh, a va buaithlak dawn ve, doctorate degree te hi kan lo nei nge aw kha lamah khan mahni inhmangaih kawnga master degree nei te a ho ve ngawt ang, a ho ve ngawt ang mahni inngaih pawimawhna te. Lal Isua ka hmangaih kan tia, ka ring kan tia, ka zui kan tia, i awm danah khan tuman an awih lo nih kha. Kan awm danah hian min awih tak tak lo. Hetlamah hi chuan a fel lutuk a nih hi chu, hetiang a ti zung zung mahse hetlai thil a nih hi chuanin a ti hlei thei lo, kan inti zel. Engati nge kha kha ni zalenna famkim lo chu maw? Krista hmangaihna avangin hetah chauh thil tih theih kha dik lo. Thusawi dawn a phur em em, thusawi loh dawn a ngaithla thei lo. Mahni inthu neih ve na hmunah chuan lal ber amaw inti tlat. Mite thuhnuai a kun leh thei chuang lo. Thuhnuai rawlh taka awmna engmah hmu leh thei bawk si lo. Nihna chauh duh te hi kan lo awm ange aw. Kan nihna te kan chhuang a, Pu Zarmawia'n ti han hla rawn ti alawm. Kan nihna leh kan nihna te kan chhuang a, Juda ten serh tan nih an chhuang a ti. Kan chhuan thil zawng hi chhuan tla kan ni lo, Kraws aia hlu a awm thei lo a ti. A chiang ka ti. Kan nihna leh kan neih te kan chhuang a, Juda ten serh tan nih an chhuang a, a va han chiang. Kan va han inchhuang lelh lawlh tak em, eng mai ni lo teh reng nen khan aw. Engmah kan nih loh teh reng nen hian hei kan zin kual kan zin kual a maw? Kan awmna theuh hi kan fak Maryland nih chuan Maryland ho hi chu kan ti vek. In inti ang chiah khan hmun dangah pawh an ti vek ania. Keini Iowa ho hi chu aw keini ho hi chu Portland ah te pawh ka kal a, ah Portland hi chu nuam bik ania. Khawi hmunah pawh lo kal se Portland an lo kal chuan a nuam ber an ti an ti vek. Mahni tawkah chuan mahni khum a nuam vek alawm. A nuam vek alawm. Tih sawi sawi chi ni lo kha kha chu maw. Pathian thu chuan mahni aia tha mi dang ruat vek turin min zirtir. Kan va han inruat lo tak mi che chhe deuh se thiam an ti thiam lo chung chung hian a ti ve a, a tang ve tlat sia kan la ti zui. A va han buai thlak, engtin nge kan tih dawn, engtin nge kan ṭan rual tak ang? Ti rawh u, Kohhran pawh engtin nge kan ṭan rual tak ang? Kan zalen hlei thei lo, khang te te kha ni. Thlarau lamah chuan chak i inti viau mai thei a, a nunpui lamah i chak chuan loh chuan i thlarau kha chu khuta chhuk leh vat mai ang. Kan piang thar lo pawh hi ni lo, Pathian thu kan hre lo pawh ni lo, kan hre lutuk a vawiina ka sawi te hi inhriat vang a ni, in nui a zak. Hre lo ula in nui thei lovang, in hre vek alawm. Mahse maw a mak lutuk. Sawm hi hre ta ila pakhat kan kalpui chuan kalpuina kan ni tawp. A kal na khawp mai ni hi chu kan ti, pakhat lek kan kalpui pawn maw? Mahse zavaiin kan hriat zawng zawng kha nunpui ang u miang, kan hriat hi a tam, hre tam leh zel ang u. Nunpui tam tur chu i hriat tam ngei ngei a ngai, hre tam ang u, hre tam ang u. Chu chu ni Krista nena ah inthawina dik tak maw chatuan atan Krista chu vawi khat a thi a, i tan a tawk a. Chu nena leng dun nun nei tak tak lo, Isua hmel hriat ve satliah. Ringtu inti ve satliah kan nih chuan i insiam tha vek ang u. Kan pasal te laka kan rilru leh kan awm dan te, kan nupui te laka kan rilru leh kan awm dan te, kan fate kan duhsakna kawng hi enge a hmasa berah Pathian a ni tak tak em tih te hi inzawt ang u. Chumi point pathum chu ni vawiinah hian tawi thei ang ber ka sawi duh chu maw? A tawi thei ang berin ka rawn sawi a nia. Khatah khanin kan chhiar nawn ang, inah kan chhiar ang, Exodus bu kha chhiar ve leh tawp ila, vawiina ka chhiar hi a liam tak tak hmain mumang ang mai a, khami tum khan Exodus tih chungchang a sawi tak kha mawle tih lovin ka point pathum in check theihna tur atan khan kan chhiar ve leh anga Lalpan kan mamawhna zawnah tuna ka sawi aia let tam takin kan mamawhna zawnah Lalpan hna thawk thar leh dawn a ni. Amen. A van tha dawn em? Kan piang thar chu ni deuh mai ti khan tiraw? Aw, in amen rin poh leh in inhlanah ka ngai mai ang aw. Inhlanna hun siam chi ni tawh lo maw? A fir taka kan rawn tih phei chuan e khai, ka hriat hi ka tih belh dawn a, aw, ka hriat hi ka tih belh dawn a, engtin mah. Kan pa pawh ka vin lutuk tawh lovang. Aw, kan nu pawh ka ka ti lutuk tawh lo, khatiang lutukin ka ti dawn lo, kan chhungte pawh khatiang lutukin ka ti dawh dawn lo. Ti zawng rawn chhuak rawh ti mai la aw, ui ha ngawi rawh, kan la haw tlang leh dawn sia motor ah engti nge niang aw, traffic hunah hian ding lamah kal rawh ka ti leh zut zut ang a tih te aw, hetah zawk khan i kal mai lo va ka ti leh duh awm sia tih kha chu khatiang nen kha chu inhlan kha har dawn a maw. Engpawh ni sela Thlarau Thianghlim chu kan chungah mitin chungah leih buak a nih tawh avangin chu Thlarau Thianghlim i chunga i chhunga awm kha aw mitin chungah leih buak a nih tawh avangin i chhunga Thlarau Thianghlim awm kha tih chet a ngai. Chutiang tur chuan kan thinlung hi kan sawi a ngai. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh a tia, ka rawn veng ang a ti lo. I thinlung veng tha rawh, i thinlung veng tha rawh a ti. Rawh tih hi chu maw in lo ti thei mai nge min tih loh chuan ka rawn ti mai nge a ti lo a nia. Rawh a nih chuan e order a pe a ni tawp mai. Nunna lo chhuahna a ni si a, a ti tawp mai. Kan thinlung hi maw Lalpa ui ka rilru hi chhe leh thin a min ven chak rawh. Kha ngawt kha ni lo, i insum tel ve ngai, thlarau rah khan a awm ve, insum te kha ngai ve alawm, thinrim thei miah lo, nui char char ni la e, in entir kan ngai ringawt dawn. A dik thei lo. Aw, insiam thatna hun pawh awm nang, hlim reng mai, saw saw ah tichuan ek saw va ei teh te a lawm takin a ei ta a, kan tih chuan a dik thei lo. A dik thei lo. Chuvang chuan Lal Isua nena kal dun nun nei a, tu pawhin Pathian thu ah vek Bible chang ka rawn reference ka ngah lutuk avangin ka rawn sawi zung zung lo mai min hrethiam dawn e aw. Tu pawhin finna tlak cham chuan ui lo leh hau lo pe thin tu hnenah dil rawh se ti reng alawm. Kan dil dawn alawm. Ka pasal chunga ka awm dan hi aw ka sim thiam lo. Kohhran ho zinga ka awm dan hi aw ka van ti ka thiam lo mahni chuan kan inhre si kan kal chhuak thiam si lo. Lalpa, engtin nge ka tih tak ang tih ngaihtuah kan chhuak hlei thei bawk si lo. Thlarau rah chu insum theihna tih zawng zawng te kha a taka kan apply theihna tur atan chuan mite zinga kan awm dan a mawi theihna atan chuan finna pawh hi kan dil a ngai. Fing tih hian mihring finna kan lo ngaihtuah ang e. Lalpa avanga mi fing hi thingtlang pa, pawl khat pawl hnih pa si an tam lutuk tlat. Zirna sikula zir thiam theih loh finna hi Lalpa hian a vain a awm vek a ni. Amen. Chuvang chuan kan kal chhuah theihna tur kan zalenna famkim chu Krista a ni tawh tih hriain, kan chungchang thu hi Kraws-ah chinfel a ni tawh tih hriain huaisen takin, Umm, ka kalsan thei lo maw ka tih kha ka lo thei reng. Ka do thei lo, ka hneh thei lo maw ka ti kha ka lo hneh thei reng tiin mi chak thinlung puiin vana an tih angin lei a mi ten tiin Pathian Lalram hi he hmunah hian lo thleng nawn leh rawh se. Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian mah kan kun ange aw tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Lal Isua vangin lawmthu kan hrilh che. Kan tan Kraws hi awm lo ta sela kan chanvo hi van rapthlak tak em. Kan chungchang thu zawng zawng hi Kraws ah chinfel a nih avangin i hming kan fak a kan chawimawi che. Lalpa tun hunah hian Kohhran mi, Kohhran chhungkua mi mal tin te tan hian ka lo tawngtai sak a. Zalenna famkim chang thei lo nia inngai tlat te. Sualina beihna hrang hrang An harsatna zawn theuhah i thlarauin Lalpa lo khawih thar leh ang che. Thinlung sak leh insawi rem ngai zawng zawng te hnenah tisa anga nem thinlung lo pe ang che. Nangmah lama mi awlsam tak tih nuam tak ni thei turin fathu awi ni turin i hma kan lo kun e. Amen. I mit hmuah mawi taka kan awm zel avang hian Lalpa kan van phu lo. I tana kan hlutna te hi aw a van mak em. Engtin nge i tan hian kan hlut theih zawk ni a van mak tak em Lalpa. Misual kan nih ber lai pawh a, misual ber kan nih lai pawh a min hmangaih tlat tui ni vangin lawmthu kan rawn sawi nawn leh e. I thu kan puan chhuah te, a kim lo zawng zawng pawh ngaithla te thinlungah a kim zawkin nangin min tihpun sak ang che. Ropuina chawimawina zawng zawng kan hlan a che. Isua Krista hmingin kan rawn tawngtai e. Amen.